NITIN ISUA NEN ngai thatu zung zung te kan lalpa Isua Krista thi a thole na ni champha chol ni thiang hlim chibai kan buk vek cheu tu kina chuan Pathian hnaih rawh ti thu mangin kanin pol hole don ani Jacob abungli changriat Pathian hnaih rawh ani poin a hnai ang cheu he thua kan hmuang hian Pathian hian min hnai theina tur chuan keima ani hian kan hnai masak phot alo ngai reng mai keini chuan ama pan lovin thil dang kan da masa phot china thil danga hlimna kan zong phota a hnuwa kanin thiam chopa vuina tur tam tak kan hmule nge chin ma se kan shiat lo chu Jacoba hian Pathianin a hnai masa ang cheunga ti chuan nang nin in hnaiang ati hau lawa Pathian hnai rawh anin a hnaiang cheu ati ani ole kan shiat ringa kan zum lo fo te zinga mi chu Pathian hnai masatur kan ni ti hi ani Pathian hnai rawh ti chuan anin a hnaiang cheu ati lain Pathian in hnai masak tir kan tuma ma se hi Pathian principle alo ni hau lo keima ni zokhi Pathian tel lova thelo te kan ni ti Pathianin a hrichiang ema chu wang chuan Pathian hnai masaturin min ti ani Pathian kan hnai masak lo chuan ama hian min hnai ngot theilawa Pathian hian min hnai theina tur chuan keima ni kan lo in hon masak ve phot angai chin a chan chu adan siam hi aso son theilawa tu ma ati lui ngai lo wangani kan hnai masak zo kero chuan ama hi min hnai tura in pe reng ani a mal som na ain mal som tu lo thangla mangai na ain mangai tu thilpek ain thilpek petu lo thlang tharla imamo zong chu ama hian apezel zok don che ani Pathian hnai la ti chuan ani poina nayang che amen